Tan in te hi hmun khawhar leh hrehawm tak vek ni turah kan ngai mai thei a. Amaherawh chu a awm theih pawha i rin loh tur tan in mak leh dangdai tak tak hi a awm nual mai. Tun tumah chuan khawvela tan in dangdai ber ber te hi kan bih chiang dawn ang a. Philippines rama mi Cebu Prison atang hian bul i han tan dawn teh ang. Cebu Prison hi Rehabilitation Prison niin nun insiam thatna hmun kan tih ang deuh chi hi a ni a. Hetih lai hian pawikhawih lian tak tak tang te pawh an awm ve vangin security hi an ti chhah hle. He tanin a thil thleng dangdai tak pakhat chu tangte ho nun sawizawi nan hian an lam tir thin a. Nitin jail compound tual zawlah hian pungkhawmin a ruala lam dance routine hi an nei ziah zel. An lam lai video hi thuneitu lam ten lo cover in internet lamah en theih turin an chhawp chhuak thin a. Tang te hian internet hi hmang ve thei lo mah se an ramah hi chuan an lar hle. Kum sanghnih pasarih a thriller dance an tih chhuah hi entu tam ber niin thlirtu mi makta duai zahnih chuang zet an awm. He lamna ah hian mi sangkhat zanga chuang an tel a, an lo tih than tawh em avang hian buaina chhuak leh chet fuh loh tih vel hi a awm ngai lo. Tang ho zinga za sawmnga vel hi chu tual that an ni a, dan hi an ken khawh that em avangin he jail atanga chhuah dan awm chhunna chu lamna tel ve hi a ni deuh tawp mai. Bolivia khawpui La Paz-ah khuan San Pedro Prison a awm a, he tan inah hian mi sang thum vel zet tang an awm. He tan in a dangdai bik em em na pakhat chu he jail-a i tan dawn chuan entry fee i chawi a ngai a, hemi hnu hian i awmna tur cell hi i lei leh a ngai bawk. Cell te hi man inang lo tak tak an nih hlawm avangin a tlawm pawl te hi chu a tawp ve hle a, cell man tlawmah te hi chuan mi pathum pali te an awm khawm thin. Hetih lai hian cell man to te hi chu apartment ang deuh hi niin a thianghlim hle a, heng cell man to ho hi chu businessman leh politician jail tang te hian an luah tlangpui. Hetih lai hian dan bawhchhe zingah pawh hausa leh rethei an la thliar tlat mai chu mi tam tak ngaihdan a ni lo hle a, mi rethei te nek chepna a ni ti pawl an awm bawk. Nimahsela he tanin that ve leh deuhna pakhat chu chhungte laka inpawh then tih vel hi a awm ve lo va, tang zinga nupui fanau nei te hi chu chhungkua ang zawngin sel ah hian an khawsa. He jail i luh dawna fi pek ngai i pek fel hnu hian engkim hi a thlawn vek ni tawh tura ngai mai suh. He jail chhungah hi chuan a thlawna neih theih thil a awm lo va, tang zawng zawng te hian an ei leh in tur hi a thuan thawh chhuah a ngaih vangin jail chhunga dawr leh restaurant ah te hian hna an thawk thin. Hei bakah he jail chhungah hian prison guard hi an awm ngai mang lo va. Jail hi an tlawh pawh khat em avangin an mahni leh mahni hi an in enkawl deuh tawp a ngai a, community pakhat ang deuh tawp hi a ni mai. Dan phal loh thil ti tawk te pawh an awm a, tang thenkhat hi chuan ruihhlo siamna narcolepsy te neiin tangte hnenah leh jail pawn lamah te thlengin ruihhlo hi an hralh chhuak a, jail chhung lamah hian nun nuam tak an hmang thung. England leh France inkara thliar kar te tak te pakhat, Guernsey-ah hian tanin pakhat Sir Prison a awm a. Khawvela tanin te ber niin lunghmang siam a ni a, he tanin hi a upa tawh hle. Tun thlengin he tanin hi an la hmang a. Sir Prison-ah hian guard pahnih chauh awmin Zurui buaina siam ang chi te ho khungkhawmna a ni. Guernsey Island ah hian mi zanga vel chauh cheng an awm a, an tanin neih chhun hi kum sangkhat zariat 56 daih tawh a sak a ni nghe nghe. Penal de Ciudad Berrios hi El Salvador ah chuan tanin hlauhawm ber pawl a ni. El Salvador larna pakhat chu crime rate a sang em em hi a ni a. Pawikhawihna tam ber hi chu gang pakhat, Mara Salvatrucha, MS-13 member te tih a ni. Kan sawi tak he taninah hian hetiang street gang ho hi an khungkhawm nasa hle a, cell te hi square meter 15 zau leh meter thum a sang niin cell pakhatah hian mi 70 vel zet te an awm. He tan in hi mi zariat bawr vel chauh dawl thei tura duan a nih laiin tang hi an thahnem hle a, tunah hian mi sangthum bawr vel hi chu an tang tura rin a ni. He jail hi prison guard te hian an vil lo vangin tang te ho hi an mahnia an in enkawl a ngai a. Bakery, workshop, damdawiin leh rehab clinic te awmin a enkawl hna hi tang te kutah vek a awm bawk a. Society pakhat ang deuh tawp hi a ni mai. Italy ram a larna pakhat chu an ei siam thiamna hi a ni a. Italy rama an tanin pakhat, Fortezza Medicea Prison-ah pawh hian four-star restaurant a awm tih pawh hi i la hre lo mai thei. He restaurant-a ei tur zawng zawng te hi tangte ho siam a ni a. Mi tam tak hi chu mafia member zinga mi niin dam chhung tang tura hrem te an ni hlawm. Jail pawn lam atang pawhin he restaurant-a rawn chawl lut te hi an awm ve thin a. Customer lo dawngsawngtute hi tang mi vek an ni bawk. Tang ho ei siam hian fak a hlawhin review pawh an pe tha hle. Bus tawi hi thliar kar niin Norway khawpui Oslo atanga chhim lam mel sawmnga hla ah a awm a. He thliar karah hian tan in The Penthouse of Prison bak thil dang a awm lo. Security hi a khirh lem lo vangin Tangte ho hi zalen takin an vei vak thei a, khawvel tan inzinga ecological prison hmasa ber ni bawkin hemi awmzia chu energy an hman te ho hi ni zung chakna atanga siam chhuah vek a ni. Pawi lian tak khawi vanga tangte hi awm ve bawk mah se nuamsa takin jail hi an tang thung a, huan thlai te siamin an hun awlah chuan sakawr chung chuan Nghakuai khai, vura tawlh skiing te hi an ti ve thin. An in enkawl dan pawh hi a tha kan ti dawn nge? He jail atang tawh chhuak leh te hian pawhin khawih chhunzawm ngai mang lova, jail luh nawn leh ngai awm tlemna ber ram a ni nghe nghe. Squirrel Cage hi US state pakhat Ohio ah khuan a awm a. Khawvela tanin dangdai ber pawl a tih theih awm e. Pawn lam atanga thlir chuan jail pangai ang tak hi ni mah se, chhung lam erawh tlan chhuah harsa khawpin an siam uluk thung a. Hnathawk awm tam vak ngai lo tura duan a nih angin security hi an bei chhah hle. Thlalaka kan hmuh cell hi a inher kual thei a, duty hi pakhat bak a ngai lo. Cerizo Chetumal Prison hi Mexico rama awm niin tang zingah hian mi hlauhawm tak tak awm mah se he taninah hian buaina chhuak a awm ngai lo va, vengtute ho pawh hian silai an keng ngai lo. Tang ho zingah inhaw deuh an lo awm a nih pawhin ring chhungah an chin fel tir mai zel a, taksa sawi zawina tur gym te awmin Lemziah tui mite tan pawh lemziah zirna class an hawng a, heng an lemziah te hi pawn lamah an hralh chhuak ve leh thin. Sawi tawh ang khan Norway khu chuan tangte ho hi an duat hle a, Norway rama mi tanin tho Halden Prison hi khawvela tanin ngilnei bera thlan a ni. Tangte ho hian suahsual rawngbâwl chang te nei ve mah se, guard te hian zawl tawh takin boruak an bengdai thin a. Kut inthlak a awm ngai lo. Tangte hi ei tur bakah coffee te thlengin an pe vek bawk a. An cell ah te hian fridge, TV leh bathroom te an dah sak vek bawk avangin college dorm emaw hotel thenkhat te ho ai hian a changkang zawk. Tangte ho chunga an chet dan hian rah tha a chhuah a. Thil tisual jail tan nawn leh ngai ang chi hi an awm ngai mang lo. Aw le khangte kha khawvela tanin dangdai ber ber te chu an ni a. Jail tan ngaiin awm ta ang ni la. A eng jail ber hi nge i thlan ang comment na lamah khan i ngaihdan i lo sawi ve dawn nia.